si pui kho chan pasal tha soimoya then somli palina ziak tu chantea mathiwapa si pui pasal tharwal ten chikhurmulan bi fian nuwa chuan si pui lampo muan khatin an muang le ta nunaw te nun phungpo pa ngai chole toin lopo an hal felta tu le ro chu ana hle thungani soyapo darpuinen kam tha tak ngial point anin behman meu lawaniya anu boral kumani nen mangkho thlai chi thak le thlam sak nen mongvom bang mai hian a virvat vat reng maya zanlamani se zolbu ka ral thuam toi hriamin an buaya ral ven alo ngai nen buai takan ni chuti lain lalfanu lam zoli le lian vungapo an lem chuang lo lalinan kai fu tuma anin zaile ral thin ti lo chu anin behman meu bik lova siam hliri le chu ngai ro chu anin mu thei deuh thunga siam hliri zuna uaiti taka hun ol hleka chuan mong po hrutin siam hliri te chuat puya hian a thule tual thina thlamten han sak zoa thlai chi ten thlak fel chuan to thi do zo ngei turin thlam an thom sau hloma ral thuam te tuai hriamin anin pei khat to hle mai tuna chuan lalthu chuak chia an ngak ta nu koi hun ma ngeya chet chua chu an du thu samania tromir thade lein kola chuan chu mazam kal rai veinen ruwa tui chu a hlain an ring lova an be se ain lal chuan thu hla nei harma ma to zo ga nularim na le pum ti ti la dang lo che kon lam hoyaram mutur thu bak chuan khoi mun ma hi alua lo ti turani tuna chuan lo lampon in chingfel khatta tlangwal te thaza le phubalak duna thin lungina tuam mep te chuan hriam choi hun chun ngak hlel tak zet towa zan khat chu lal chuan upa te hena enge mo kan tlangwal te po hi an hoi zong le anin pei khat toy mo chu tin zo bik po nei lo chuan an soya uparum thanga chu lo bung mutin tuikhur kong ti ti le nularim na pum ti ti thlengin adang lo ani e kan tlangwal te hi hriam choi chakin an tui hala ni bera an soilo nangin I thu chuak chia hi an ngak to ni a lo ti char chuan upa chong vunga po chuan an thian te phubalak sakmol hi an chak towa zen po an nga tok viau to ni ome tro thi khal nge ya che chuan du thu te po an soi tak khamole lo ti ve chuarin lalpo han bung nguta chuti ni chuan naktu zinga kan pasal tha te hi ro kan nei pui mai donem ni a hun po hun khat to viau renge chutia kan tlangwal ten in pei to chuan keini lama chuan in pei lo na tur om hran love a han ti chuan uparo pho chuan lalpa keima tak hian kan pasal tha te hnung zuya hriam choi le hi kan a pasin tun tum chau zong kan pasal tha te hian an che thi tim reng su se a lo ti rum al maya lalpo chuan te reng mai tlangaw pa zolbuk zukai ta la kan valu pa le pasal tha te hena khan naktu zinga lalina ko cheu zuti to tin vaibel chu an pak zui tal tala tlangaw po rang taka chuang ngalin zolbuk lam chu pan ngala atuk zinga chuan lalina valu pa le pasal tha te upa ho chu an kim thap mai an mel chu tak ran hlom maya chu ta lal chuan khai kan tlangwal lam te chu inin pei to mo han ti in valu pa zamuanga chuan alo changa lalpa kan in pei to I thu chia kan ngak ta lo lam tul po kan in pei khate a han ti chuan lalpo han nui sukin hei tromir thala chu andelei sia inin huam chuan che chu zai kan rel mai donem ni a han ti chuan soya chu lo in rol vatin chu kan du thu samani nu koi ma ngeya che kon ho khu chin felan ngai ni a han ti chuan upapa zona chuan amit chu an ti zi mang sen sona che kon ho theina kan hria kan mi le sa tam tak kan chan towa
chu wangin in chet phim khur hle ang cheu helai kan zoom le kan phurang ngot hi ani lo the nia alo ti mara upalal awa chuan han mel rul pa hian ai ngama ma khalam thu bok I lo thlu le ni mi pafa chuan kan mabak kan hrie kan chunga thil thleng thei engkim hre chunga ral rel kan ni hi alo ti mak thunga chuta uparo pho chuan ani chuan pasal tha teu kan lal thu berin hriat to chuan ral rel tana wa tul ve kan lal thu khala dang lam loin ka hria khu khuwa khu meiwa pa chantir nge turani tin lal chu an mel zawa lal po lo bung ngatin kan upa thu kha dikani pasal tha teu ralin rel rana tul nakti pa hian chuang ngal mai ula thange khu khuwa khu kan zang ene dong tla kan nilo chuti rualin poisai lo nu nau te lage ro chuan in kutin sum don nia han ti charin lian vunga chuan lalpa kan valu pa teril rem zong ani chuan ro kan nei fel sa soyele lalfa pa hovin tlangwal za velin tlang dunga tangin an noranga chunga le bika keitelin tlangwal za vel bokin luidung lam kan zonga tui chang chin ba khi kan la chuan meu lo hloma kan chua tanga ninga zana chet kan lang tlang dung lama kalten lalin le zolbu kan bitumanga keini lam chuan khuwa kan tuamang tin rawan nei dan chu an soidap dapa lal chuan ro pho chuan mel rulin engei ngai dan an tingota uparo pho chuan nui varin ekhai kan valu paten than ti chuan a thalom le chuti rualin zanlama che turin nia zanlai ar khuan hi tin zon tlangula that karinge kulpon nei rinom lem lo boka an ti chuan lal chuan engdang soi to lovin valu pa te chu an mel rula valu pa chuna chuan lalpa kan pasal tha te ral rel zong keini lo soi hnom mi ni lo ve khuwa kan lo op mai neng chu han ti in lal chuan chuti ni chuan kan thu hi tlangau pa nangin an than la nakti pain chuak don nia khuanun za nga kan tuang ne ka kan poi khoi tu te kan mi te nun na tam tak suat tu le kan chi khurumin chu pui tu khu che kon lal sa vuana khuwa khu meiwa pa chang ngei ro se ti chang fakin thu top chu soita vai bel han fop ka kin athin lungariak a soi chuangam lo chu tuna apasal tha le tlangwal te tum hi fu lo le palta sela ami te le ama nge chan chia tur zia chu ni ma se khuanu zara eng anti to long chu mo ti chu ain hnem na nia lal chuan apasal tha te chuak tur chun avin kha valu pa chuna ho khan voinlam chu lalinon kai teu in khual kai na chin po engma kan la hriat lo hi poidang om lowang chu mo han tin chuna chu an ke deuh huya om love lalpa kan lalfanu kan rimpa poni mai lom tin lian vunga chu an ngok vei zawa lian vunga zak lutuk chu sen vekin a ek chuak kal lua chuti lai chuan tlang au pa chuan thler tina lal thu chuak chu lo aw puin lal thu chuak ngai changa tu zana beng chin ni nen tun tum zong au buele fiam po tok lo tlat mai lal thu chuak an han hrezet zong si pui tlang walte phur tuk chu an za zek to maya chumini po chuan tu ma ram lama ring rol tum ponom lo tu chuan bar kham chuan zol buk pan khomin athaza zual chu anin bin lop maya chuti lain pasal tha bi ka thule hlanei ngai meu lo po han phun sapin athian te pani ming chu an lam chua ka telai lera in phuba zong kan la don khope he karal chema hian che kon ho thi sena kayanga muangin pial rala tangin min lo thirang cheu ti sap pa chuan zolbuk chu phei khai zangwa hiana pana ni kang thain tlang le mual tin ro mai zam chuna bo pochu mai nen thing na lo chor duwa hluain van lam chu thiang vola
nula puan tari dap le nu ho her ot her riai te nau pang ho dai tam vak in selem chai thom nen si pui khuwa chu ari khian an rile lai to maya zolbuk tuala choi lung lo in choi siak tlangwal te thom po khote deuh tan chuan zamna tham hi ani hot mai chuta valupa chuna chuan ringlau hian hei atuama ram chuak kanom hmelawa manzana kan pasal thate ro relang khan kan kalmai don nia tlang dung le lui dung lam kal tur ten mani mamo tur khalo in buat sai ula zen te po kha han pho tang thale ula thange han tin pasal tha soi te ho nen chuan lalin an panta lale ka puya chuan lalfanu lam zoli le dar puya chuan an sam chu sariak lo chulin an lo phandun dala soile lian vunga te chuan chang dang an kan thei meu lo ani chunga chuan ring lau hian kha kan lalfanu le dar pui chu kan tan chuan en nom mak dang lamin ni hote kan mit kan la son phal reng hlei nem le in sambu te la chu rimen hoi sambu ang mai la ni chuan tinan nui vura dar pui chuan a samhan hui pokin ehe kan pasal tha te la ni reng chuan kho khata leng si in mel mu khat hle mai ka ti kaina run tha ten rian yang chumo tin tor har tok lek chuan an nuya lian vungala chuan aturu na nge mo kai se min ti le dar pui kan buai talangin zolbu kan chuan hnum hlur mai zong ani hi tuna chuan hei zadeng tlom turan tiang zong kan nei zota tialo nui vei vurin dar pui chuan kha ralrama hniakin chiale don ania fim khur hle teu o tin soya chu an mel deu rala thang vunga chu lo nui sukin dar pui lo tong tui tam lo te hei chang dang kana chang kan hredon lo ania tian nui tha chungin lalina chuan an lu ta lalin chunga chuan uparo phole upachong vunga te po lo om toin upadang te ro chu in lama segre khoin lalinan lakai man meu lo ani chuta lal chuan ekhai lo thu teu kan hun ton hian a zir lo atalangin in khual kaina chin reng kan hrelowa tuna zong kan hoilam tura chiang ta boka injin na chanchin te chu han soi teule kan fa patan hian mu tha ten han muang chumo tian nui vurin valupa chuna chu an nui deuh tuta lalpa kan sai lo lalfanu mel thalaka kam tha han chak nila karon hruai hong hal thei mai o masin le tin thang vunga chu an mel arula lal chuan phur mel zet thian lo changin eheu chutini chuan fawang lama kan kal mai talong keima takpo hian khual kai ka chak viwania lo ti ve vatin taktakana engkim han soi teu an ti le nu noa valupa chuna chuan an chin zong le rumzial wang leo ho la kan che dan te an lalfanun hum dan engkim mai chuan soin lal chuan mel zawa lalpa kan lalfa patan po zalak mi ni lo hei engkim kanin berem chu ani tho thanga lalngur chuan khan kan lu sei danin palai te po ron tir ve ula min tilek chawani an lalfanu mel tha point banglaya molte thiatin pon puya pu me karinge tian nui vurin uparo pho chuan phur zet hian chutini zongin sailo chuan kitein kan wang khua loi don tina nia hei chuna tela nupuile tukhum munin nei silo inaute tan chuani thate tialo nui tha in lian vunga ha hol zo taka soita ekhai mai maya kanu chuna te zong lal theng tlang mom ain vombung mei thai tu zingirun loi thlanga afanu ngai si kha chawak thlarang e ka tan nge mani kan liam tur te kha sukdom meu hian min thlir vong mai zong ani kha lo ti in anan thum haka lalpo han nui hokin ekhai chutini zongin chuna inu puiman tur chu keiman ka tu mange
ani le kan fapa chu sailo lalfanu chuan a hoi ve mewa mo han ti le in soya chuan thang vunga chu an mel rula thleng khat zen kan nia sarang po kanin suasak nual khamole han ti chuan thang vunga chuan soya chuan mel rulin ain seru khum chiam maya chuti na kalain lalza thang vunga la chu aphur tul mai sia ekhai kapasal tha te zong eng kimain rin tla kani in hoina lama piang mai hi afel duak mai zong ania khuanu zara sailo lalfanu manzong kan nei venia anilom ni darpui pa ahan ti chuan upa chong vunga po lo nui sukin kha silai lan chia vekania amana kan ring thei rengalom le kan lalfanu mel tha chuan shum zial tona khiang han oi ngot chu a hre hle ti na nia tinan nui ka upadang ten lo lu ta ka chuan ti dang te vorzuin che kon lama bok chuan an pakai le ta amoi to kan thun hu chuan valupa chuna ho chuan chuakin choma tha zet chawala ni nen soya chuan dar pui te in lam chu apan ding vei nula thang vunga chuan aw zuin soinem diria lo pa han tin soya po nui hui chung chuan an toi vei hruta tikhan dar pui la chum zomin wathu nui vur mai te khai an ti zui le chuan soya po chuan ti vak ngai na hre hek lo le nui ru chung chuan a kalta lian vung hei zong an ngam lo tlang ani ni ten liam le chuan si pui tlang wal ho chu an pasal tha te hovin lalmula chuan aral thuam fam kim nen an ding ther chu maya chuta lalza thang vunga chulo ding chuakin on thiana ka pasal tha le tlang wal huai sen teu tuna hian kan khochan na tan te kan thian te phuwa kan lak nan te kan tuang ron ne ka kan chi khurmin chu pui tu te wangin aral thuam kan choi tu le ta in che ti tim tu om lo sela ron pongnon le hlek lo turin in siam don nia amai ro chu nunaw le poisoi lo te chunga chuan za ngai ula khu che kon khuwa khu meiwa pa chang nge turani khuanun bok khupina veng cheu in pasal tha te zai ngai ze lin che tin la don nia han ti dapin tlangwal ho chu luidung lam kal tur le tlangdung lam kal tur te chu anin sem dar sanga chumin hu chuan kot chua lama liam nguain nula ho chuan bang onga an lungdi te ralraman liam tur chu mituinen lo thlirin angam pafal deuh te ro chuan leika pui tangin an thlir thunga an tan chuan banglai molte thia hun le nin lo chiar le nge chu atul don ani indo na hian ra tha chu ngai hau lova nun na tam tak chanin mangai te kar ti thena mitam takin mituinen hring nun an man liam pha thina chuti rualin melma te lam hoi hriam choi ngam lo khuwa chu salbein anom thova andam ko chua theina tan an nun hlan po hi atul ve fo thin ani an zalen theinan then khatin piara lan kai ngaya pasal tha te hlut na san ang chin an mo phur na po asang boka si pui zadeng lal zathang vunga khuwa phei chuan aral thuam choi hi an bang lo ani hot mai ne tu din hunan din lo tika chuan an khuwa chop hian an latlu ve nge yanga an tan hian limna le zalen na tluan tling hi kola eng ve takang mo heti lai hian che kon lampo lo hal fel ve toin lo lam tul chuan anang buai ve hle maya abikin an valu pa te chu an buai zualani an lal thuangin an pasal tha te le mual kil mi thafa te tuiria luidung zoin sapelin an ram chuak dai mai sia chung ho thlo ma chu lal chuan akut ken tir mia mai nen lam hnai nei kum ni lo phei se chu an buai zual hle ta veng le an lalla chu falu choi lo ti taka zu le sa chu atlan tuk zana aro mum po nei hlei thei meu lo ani a mei te bula chuan riak kualin nuam hi alenga ni hota vok te chum hi tu tin tlang au pa tal tirin au pa te nen zu le sa hi an tlan ni lenga
tlai lama tui soin chai hlan sa chuti pa chuan an pasal tha te chin ngai changin anan phul ve hluta anaw vut kholala chu a u ti lom lo hlau reng rengin tlangau pa nen chuan anon vir ni leng ve thak thrina tunari chuan si puile chi khurlam reng an ril ruwa omlo si puilam hi ron pong turan omang ti reng an ring phak lova an pasal tha ten tu zota ria ka ngain chuwanga pasal tha te po ngai ngam taka sairam chuwa ka kalan nia chuti rualin rangka pairo chu mun ngak chuan an om tir ve thunga tuna hian si pui kho chan mi rang soi moile a thian te ba ka si pui tlang wal zan hi rual zet ten ral thuam fam kim nen an khuan ron panani ti han hrengat se zong an chiai buai hle ang le lalsavuna chuan anaw vut khola chuan mel rulin naktip lam chu kan pasal tha te chin ngai changin i khuwa ka lo loyenge kam hei nu nen kan riana tu lo buat saila hei ka pasal tha rang ka panen hian kan lo kalanga atu pon sai kap sela ang ho khan kalal in hi amoi nge turani tina meng sun to maya vut khola po chuan an mel let zakin aminga sangal khong rang ve mai izang ena dong kania itan zong idu tha la khosak na tur hmuna ome i mei te aya tlang nuam perngau kai pui du om zok thir deng fanu po kan ne nia tlon ril rutak chuan an tia lalsavuana chu han nui sukin nang hi zong idona kim thri ne tin zu chu an dor rile hruya heti lai hian soimoe te lampo khuan chua sana tanga nithum tlai lama chuan chekon kholu parsen tlang an tia chuan an om wang toa taltum tlang dung vet liamin varvaluyan poa chutatang chuan parsen tlang lonin an vet liam lea abul thut lama om chekon khuwa chu an chuk thlir theita helairam hi chekon ho hian an tlo po meu lova atlang san baka aramarem lova varvalui po tu parsen luila an hrut ngai meu lo bok soete tan chuan tomna tana du thu samania amai ro chu an tana buai thlak ber chu mei che mani mei khun chuani chuan chekon ho tan hmu lo theilo ania thangvunga chuan ro han nein helai kanom ngot zongin zanri elo kan rel theidon lova chu wangin tlang liama luite kama khan ria buk sualila helai hi chu chin bi nan kan hmang don nia hei ralram hniak chia kan nia ral nen in nerenga om kan ni to hi chu wangin kan chet kha kan phim khur deuh don nia silai phei kha chu ahun main tu man me polo turani han ti charin tlangwal ho chu an local nalama chuan tol let lein an in vet liama thangvunga soina luite kama chuan ria buk sualin chulai hmuna zong du tha lin mei po an chem ngam tong chu ria buk pon sual uluk hle maya thal ruwa chu a hlain an ring to hau lova chuti rualin tro thlila chu tle thei reng ani bok nen anin pei fel meu chuan khuwa thimani ruai toa soya chuan zanrian bar thuaila zanin zong poidang engma thlenglo tura ngayang kan taksa po hian cholha dama mamoe thomero chu kan dim tlang deuh don nia eng huna po che thei turin in ral thuam kha hlat chuang cheu tin remale lai or ho chuan tlangwal te chuan phesang sanga zanre khama chuan thangvunga chuan meipuyan nungpuak ar pa hian naktu zinga helai tlang bul thut lam hi soyenen kan chuananga lai oraten mi panga vel nen chun lama kan omna tang khan chekon khuwa hi inlo bi ve don nia karina sualo chuan naktu tlai lama hian lian vunga te lampo anron lan to karinga hei kulpon nei lem lo ni na langa kan che chuak wat tura ngayang tin vaibel ek chuan khong thlakar kara thangvunga chuan a soi sual lo kher mai lian vunga te ho po chekon ramwal chung tui chang kama chuan ria buk sualin an om toa an ni lam zong konglaka san keu nual bok nen
an sok pon ti no thei deuh dawn e chunga po sakizang ti an mom makin a chek tuya an tleng le zet zong a sok bok hi akal rul maya chem hnia rate khan an hnun thup lem lo nen an tan chet chu ol samphani zanri kham chuan chunga chuan tlangwal te hna chuan naktu zinga chu kan tumanga tuk thuan tur kha han buat sai teule naktuk lama zong che kon dai vel po kan hel manin karinge soetelam phei chu ran bi to hial mai theya hei mel maram chunga hniak chia kan nia sarep la kan nga to in kut kha sum dewang cheu han ti in lian vunga chuan helai tang zong in che kon hi a hla to lo topang he muali kan chuan chua chuan thui kalangai karing lo soetelam chin kan hriamo hrelo emo nakti pa chuan kan che thei tawng chu zanlaya kan chenga kan hna tur kha in hre chiang mo tun tum zong kan che sual thiang lo ania tin amin meng chu vam ham to maya siam franga chuan te bonga chuan mel rulin enge kan anirin an ti sup chuan te bonga chuan ring fa hran hian lo changin engdang nge mo ang vak se min ti le kan van duai tumani chuan lu he khuamin kan tlunga kan van nei tumani ro chuan damin kan chuak ma na le lo ti in siam franga chu ka hau maya chunga chuan engponi semu phot tengu meipui te khan vur bel ula helai ram zong sapui ram nganga nia phim khura thae tin riabuk chunga chuanan lut zui nula atu zinga chuan thowin cho ten han bara che kon lampan chuan chem hnia te ho nuwa bok chuan an kal le ta lian vunga chuan hei khuai hla to lo poni mai thea baka engemaw thut pom thei nia in kut khan in ral thuam kalat su se vaibel po kha tu man zuk to lo turani han tin tlangwalo po thu oi zet chuan an kal le ta chozong hlira che kon ho nu chuan bi ngat nu chuan chofa khun thalama chuan tlang an chuang chuak hlol maya chunga chu han tho hokin ekhai a tha chu tha ngang mo lian vung cho te kha kan fak mai don em ni han tin tlangwal ho po chu thlifim kowin an lo hui lau hloma lian vung po chuan u ma tui chuan khiat khalin apoi karing lo hei konga zalin nu ma hi tam riau maya kan thom te kha idim tlang deuh tengu khuai hla to hawin karing lo ani kan dai lo narama hniak chia kan ni hi soetelam po hi enge mon chin ni don le tin cho chuan fak ta chofa kam chuan chunga chuan kap dai hne na chuan daya nang thing theya kuan chuan te khai kan chin riat vat thi thu le an ti chuan kap dai chu thelei ang mai in zovin an kiang angan bom thing sang zet maya chuan an per kai ngala chungan bom parvul chu maitlan sawa te chu tre zui hak bokin theito ka sang lon nu chuan chimlam hoi chuan khuan chuana relo te aron dok thale purin le thlen rual chuan an thohal hala khuwa chu hla to lo top mai hetatang hian kongtuma kan kal chuan muam da lek kalani chuti rualin hemi pi muala hian lu chola ngaya an ti chuan chunga chuan tlangwal ho hne na chuan tuma khan meirim chua to su soetelam chin hi kan hriat ran angai boka duain khuwa kan lo hnai ma to zo kani helai hian phim khur takin lo om ula lian vunganen khuwa kan va bi nge thom po lo dim hle teu tin lian vunganen chuan kongtum chuan zo ta kap dai soyang nge khan July mualan veliam chuan ar khuang thom an hre phak ta lian vunga chuan helai ba kan son chuan khuwa kan lut ani to mai solaya khan ria buk sual ngot donila tuya wang sia engtin nge mo kan tiang le helai korte be chan hian ria buk sual taila mei khu hi an mu phak lawang mo a han ti chuan chunga chuan
helai ria bu kan sual lo zongin tui kan cham mayang helai korte hitlem zo chawila ria buk sul na rem chang te hi aum mai lo mo le soite lam chin riat na rem chang te po ni maya hei ni pola san hi tin korte chuan zo chawta thui lo ten kal nu chuan ngopui cha lai le korte ruam thuk lai a chuan ria buk sul na rem chang an muta lengkir sang vak lo nuwe chuan tom hul na tok tur muin mei po chem sela chun lama po chuti main mei khu chu azam chuak hau lawang le lian vunga chuan helai hi that hi rei po ni don lova kan tling te thei mayang tiro lengkir khi he lila soete lam hi chu an thleng to nge dona an ni lam po hen kan chin hi an ngai chan ve karing tin lengkir hel na chu an zong ta chuti lai chuan lengkir veilam an sira chuan othum deuh du thian kha tu tenge moi nia helai te hniak in chia ngot mai ni inom na khan in kut sang takin pharau aron ti tamaya lian vunga chuan chunga chuan mel rulin akut chu an phar trala chuti lai chuan ron nui chuak hukin lian bu du in phim khur lo lutu tin thang vunga le soya chu anon pen chuaka chunga chuan hoi deuh ha in lian vunga churum zet chuan an mela lian vunga la chu alom lo na samai thang lu lian min ti dan chu ngoi takro kalabin don cheni lo ti in soya chuan in thom te ka dim ve deuh ta cheu khongai bidang tenom voin lama lai oraten che kon chin an lo binga nakzan lama chuan du tha lin kan che thei tura ka ngai an ti chuan chunga chuan an chin chuan soi ve zunga helai hian ria bu kan sual mai don em ni kan lo ti dewa kan nau te ho chu so ti lai son an ome ke ni hi chin bin kan on kalma sa ni an ti chuan thang vunga chuan nuam lo viau ma se helai hi inta na himang lai orate an helam hi anon bi thlengin karing lova kulan nei me lo bok nen arem chan danangin nangni pon lo bi fie ve ta ula nakzana zanlai ar khuan rualin kan chemayang chu kaini lam che zai hi lo ngai de ula kan silai rin riat vele khuwa hi iron tuam chho mai don nia tin ro chuan han rela lian vungai ro chu alunga dam chia lo ni turani kan ria thang lu lian kan lo in ching fel ve mayang soi du azel su lo ti hlukin soya chu an nui haka helai in veilam mul chho zela khian tlang vet liamin keini pon ria bu kan suala tite lalfapa lian vunga te mel hian puwa ka ti lo sa nen anan nur ve khang lang zong ka mureng pe lo ve chiat kan to kani hotolom le lo tin an chu analama bok chuan an let le ta lian vunga chuan bula sadai ek chuan thamin soinem kalabin don cheni tian vom zui thotin soimoe te po chu reilo te an pilbo ta lian vunga te po chuan an nau te chu kovin ria buk chun sual ta phim khur taka thing te fomin zan ria buat sai to kan oma khon hai te omni ma se anom nalai ruam chu thukin ngo cha him khat chuan an him ve hrimani baka che kon ho hian ralan hnaiang tilam hi an ngai tu lem lova chu chuan chet po ti nuam zuala zan re kham chuan chunga chuan an chin han soin soimoi te ne na anin mu thu te an ni ne na rawan nei dan zong te han soin hei zanin zong ha po kan soi rem lo ani e kholeilung tlak dan hi kan bi chian ve tul tlat maya lian vunga ho khan mul hi zo chhoula ti chuan ka hovin chimlam hi kan hru thunganga kulpon nei lo ani mela kan tan chet pon nuam deuh tura ka nga ye chuti rualin kho chunga ro chu luri lo turani tinanin siam ta sanga an mani zon lam thewa chuan chuak sangin leng ho hun vela chuan ria buk laman pan khom lea an kama chetlang nen meipui kual chuan vai bel an pak tala lian vunga chuan
kha kan hriat angin kulpon nei lova soyate lam silai ri kan hriat rualin khua hi kan tua manga naktuk ni lengin in buat saina hun kan la neya zanin zong hadam takin mutengu naktu khoe na ro chuan thompo kan dim deuh don nia tin an chau tlang boka an mut puan an kai pharin an muta nga la atu ga chuan che kon lal savuan ale pasal tha sang ka pachu anaw vut khola khuwa pasal tha te muak tur chuan an kala a meinu pakhat le tlang au pa chuan zubel nen zui datin ralin an hual mek ti reng an hrelo lolam tu lawangin apa chuakin lolama chuan an liam duak mai bok sinen che kon khuwa chu re vung maya vut khola thut thanglung khuwa hi muam da lek kalmani se tlang ve ta kal ngai nia che kon atang hian alang thelo thunga chuti lain soimoya chuan che kon khore rui mai chuan thlira zanin zong in nuam sahau lawang le ti sup pa chuan riabuk lam chu panta lian vunga te lampo zanlama che chuak mai thei tur chuan anin peitoa zanina zong che kon khuwa chuan thisena luan nge mele tuna chuan khuwa po thim don ruai anita chunga chuan khaile zanri khan barila kanai bang te kha kan fun thadon nia in thin lung khan hlauna paitel su se han tin te bonga chuan ha chang an thial bapa ase in ti point kangame kan thian te thisen man chu an tel nge turani tin silai chu azut hau to maya bi ka polo meng vam ham toin ka chon lek lo dala piang chuan piaralan loyang tina lo rum ve ngata zanriatian barzo chuan meipui ti mitin kongtum lama chuan an son thlata lian vunga chuan bi ka ho khan mi som thum velin chimlamin tu manga abak zong chuan khomong tangin kan tuam chodon ani kan lam hoiral thuam le kan om nge dona thalin tharualin inom hun kha son zel ula akoto pa chuan min pomchil tumpon om karinga kanin pomchil main atam theng ber kan kap tu turani amairo chu kan lal soyang khan nunau poisoi lo telaka chuan kan kut kan su manga khuwa kan hal main in saseng na hun kan pedon nia tin silai chuan lek zui vata chuti lain soimoe telampo zanre kham chuan an ral thuam pham kim nen che kon kholua chuan an om towa khuan hnai boka zolbuk le lalin vela chetla po an mu pha ka thala chu atia velai lo ni toin a eng kung maya chu chuan soimoe te chet chu atiol sam nge yang le chuta soya chuan lalfa pahovin mi som ni velin lalinin lo hupanga abak zongin kahovin zolbuk kan tuamang zolbuk sokan hualanga engza nge loya engen din hun kan hrelo lai or nangin silai kan me po rualin zolbuk ilo hal don nia tinrem nang nilam kha zolbuk nuai lo tangula chunga telam hi kan thoman hriat rualin anon cheve ngal dona chu wangin zolbuk kan chin fel zoa khuwa hi kan hal zui mai don nia lal inero chu zuari turani helai hian zanlai kan nga kanga zanlai ar khun rualin kan che chuak don nia tin che kon kholam chu an thlir wanga che kon hola chu si puiralan nai ti reng shelovin naupang pon to thom te thlayeng loma tlangwal na tum hlar thom te lal in lama upahori mam thom te omin nakin loka thlabar aw rolan chuanga an khuwa chuan thisen tam takaluang don ani ti te nun na tam tak chan ani don mai nilovin anin le lo chu meiwa pa chang don ti lam reng an ngai tu lova heng thil zong hi abul thum chu an lal savona du am le pam hamra nia apasal tha te theina chau a en thina wangin tuna zong si pui kha chan mi sang lau nei naman ngai lo ten an khuwa chu aron hual ta sia
eng tak chu thleng zelang mole khaile hemi then chu tikhana lo top le ta then khat chu kan thina varim don te reng em kha chawak tharang ek kha zona oma thu belatan kan manglo kange nie chawak tharang ek chu zolai di anti thina zolai di po hrethiam chuang lo ala om theya zolai di an man dan thin chu tunlai tong kamin han soi mai la an bial nu an bial pa an du ngoi te khan an du let ve lo chuan ariluna thlak ve thina chutiang huna chuan zolai di khamang tangka in an bial nu an bial pa te kha chawak tharang ek an ta thina chutiang an ta to chuan ata tu te kha mak deuh mai hian an du ta em thine an tia chu wanga zolai di ti thinan ni amai ro chu atak taka chuan zolai di hi sa phawin Eldorado an tiang deuh hi nia chawak zarwal zinga hian a tharang kher chu anom lo mai theini chutiang khopawang chawak tharang ek kher chu angai awangin he zolai di an ti hi chu anina taka chuan du thu samram ang velani